Nimin Khan Mizo Zirlai Pawl MZP General Headquarters le City Group Punjab tangkawpin buatsaih Career Counselling and Felicitation Ceremony to MZP Conference Hall-ah neih Pu Lalsangliana Director School Education Department to Khuallian Pu Zairemthanga Treasurer kaihhruaina hman ani. Hunah hian Khuallian Pu Lalsangliana Director School Education Department chuan zirlaite hnenah fuihna thu sawiin danga kan omani pon mahni indah hniam ngai lo tur le hnamdang lakah pawh kan theihna lantir thei tura kan zirna konga thei top kan chua ngai atia zirlai kan Nilaini kan chuan theia kan rilru achak deuh ani pon taimak na tumru na le tor chelna kan neih lavani chuan kan tum kan thleng thei ngai don lova har satna tam tak kan machona beidong lova malam kan panzel angai takzet ati hunah hian purahul alwal IPS Aizol SP po in thu sawiin zirlaite chu until tumachiang tur le mani tuina lamakal turina cha kan ni tinuna lekhabut chiar te po chin thana nei turin afui hunah hian Zirlai Pawl som panhi pass chuak science subject la tele Pawl som pakhat le som panhi zirlai ni mek mi som sari certificate citation de medal hlanani pawh ni enga MZP advisor le Dr. Rohit Sharma City Group Director 10 Career Counselling hunle zirlaite fuihna thu thatak an soibok